Lalte lehkhabu pakhatna bung sawm pangana Nebata fapa Lal Jeroboama kum sawm leh kum riat a lal kum chuan Juda hote chungah Abijama chu a lal tan a. Jerusalem khuaah kum thum a lal a, a nu hming chu Maaki, Abisaloma fanu a ni. A hmaa pa in thil sual a tih zawng zawng kha ti ve a, a pu Davida thinlung angin a thinlung chu Lalpa a Pathian lamah a tha famkim ve lo va. Nimahsela, Davida avangin Lalpa a Pathianin a hnua a fapa la tun dinna tur leh Jerusalem khua din nghet turin Jerusalem khuaah chuan khawnvar a neih tir a. Hit mi Uria chungchang tih lovah chuan Davidan Lalpa mithmuha thil tha a tih thin avang leh a dam chhung zawnga ti tura thu a pek tawh phawt chu a hnial ngai hauh lo avangin Rehoboama chu a dam chhung zawng Jeroboama nen a indo reng thin a. Abizama chanchin dangte leh A thil tih zawng zawng chu Juda lalte lal lai thuziakna buah chuan a chuang ni lawm ni. Tin Abizama leh Jeroboama chu an indo thin a. Tin Abizama chu a pute hnenah chuan a muhil a, tichuan Davida khawpui an phum ta a, tin a aiawhin a fapa Asa chu a lal ta a. Israel lal Jeroboama kum 20 a lal kum chuan Asa chu Juda hote chungah a lal tan a. Tin kum 40 leh kum khat Jerusalem ah a lal a, a nu hming chu Maaki, Abisaloma fanu a ni. Tin Asa chuan a pu Davida ang bawkin Lalpa mithmuha thil tha a ti thin a, tin mipa inzuar hote chu a ram ata a hnawt chhuak a. A pu tena milem an lo siam zawng zawng chu a theh thang bo vek a, tin a nu Maaki pawh chu milem tenawm tak tak Aseri a siam avangin A lalnu nih a ban a. Tin Asa chuan a milem siam chu a sat thlu a, Kidron luiah a hal a, hmun sang te erawh chu theh thang bo lo va. Nimahsela Asa thinlung chu a dam chhung zawng Lalpa lamah a tha famkim a ni. Tin a pain thil a lo hlan sa tawh te leh amah ngeiin a lo hlan tawh tangkarua te, rangkachak te, bungbel te chu Lalpa inah a la lut a. Tin Asa leh Israel lal Baasa chu An lal chhung zawng an indo reng thin a. Tin Israel lal Baasa chuan Juda ho a han bei a. Juda lal Asa hnenah lut tur leh chhuak tur dan nan Rama khua a siam a. Chutichuan Asan, Lalpa in leh lal ina ro la awm tangkarua leh rangkachak zawng zawng chu a la a, a chhiahhlawh te a pe a. Tin lal Asa chuan Damaska khua awm Suria lal Heziona fa, Tabrimona fapa Ben-hadada hnenah chuan, Kei leh nanga karah leh ka pa leh i pa karah thuthlung a awm a. Ngai teh lawmman atan tangka rua leh rangkachak ka han thawn a che. Ti teh, Israel lal Baasa hian mi ṭin sanna turin a hnena i thuthlun kha ṭhiat teh mai tiin a thawn a. Tin Ben-hadada chuan lal Asa thu chu a lo pawm a. Tichuan Israel khuate chu bei turin a sipai hotute a tir a. Izon khuate, Dan khuate, Abel-beth-maaka khuate, Kinneroth bial zawng zawng, Naphtali ram zawng zawng te nen a bei a. Tin heti hi a ni a, Baasan chumi thu chu a lo hriat ve leh Rama khawsiam chu a bang a, Tirza khua a awm ta a. Chutichuan Lal Asa chuan Judai ram zawng zawngah thu a than vel ta a, tumah awl reng reng an awm lo. Tichuan Basan Rama khawsiam nana lung leh thing a hman te chu an thiar a, tin chung hmang chuan Lal Asan Mizpe khua leh Benjamin rama Geba khua a siam a. A sa chanchin dang zawng zawng te, a thil tih theih zia zawng zawng te, a thil tih zawng zawng te, a khaw siam te chu Juda lalte lal lai thuziakna buah chuan a chuang a ni lawm ni. Amaherawh chu a tar lamah a ke ah hri eng emaw a lo vei ta a, tin a sa chu a pute hnenah a muhil a, a pu Davida khawpuiah A pute zingah an phum ta a, tichuan a fapa Jehosaphata chu a aiawhin a lal ta a. Tin Jeroboama fapa Nadaba chu Juda lal Asa lal kum hnihnaah chuan Israel hote chungah a lal tan a. Israel hote chungah kum hnih a lal a. Lalpa mithmuhin thil tha lo tak a ti thin a, a pa kawng zawh chu a zawh ve a, Israel hote thil tihsual tira a tihsualna kha a ti ve a. Tin, Isakara chhungte zinga mi Ahiza fapa Baasan amah a phiar ru a. Filistia ho chan Gibethon khuaah Baasa chuan a that ta a. Nadaba leh Israel ho zawng zawng te chuan Gibethon khua chu an hual lai a ni. Juda lal Asa lal kum thumna a ni, Baasa chuan a thah a, a aiawha a lal ni. Tin heti hi nia lal a nih ve leh chuan a tih chimih hma loh chuan Jeroboama chhungte zawng zawng chu a that a, nung tawh phawt chu pakhat mah Jeroboama chu a zuah sak lo. Lalpan Silo khua a mi a chhiahhlawh Ahija hmanga a lo sawi tawh ang khan chu chu Israel hote thil tihsual tira a tih Jeroboama sualna te avang leh Lalpa Israel te Pathian chu a tih thinrim vang a ni. Nadaba chanchin dangte leh a thil tih zawng zawng te chu Israel Lalte lal lai thuziakna buah a chuang a ni lawm ni? Tin Asa leh Israel lal Baasa chu an lal chhung zawng an indo reng thin a. Juda lal Asa lal kum thumnaah chuan Ahija fapa Baasa chu Tirza khuaah Israel ho zawng zawng chungah a lal tan a. Kum 20 leh kum li a lal a, Lalpa mithmuhin thil tha lo tak a ti thin a. Jeroboama kawng zawh chu a zawh ve a, Israel hote thil tihsual tira a tihsualna kha a ti ve a.